ole hei Theihai no nia chomea ka kang do nani bol ho tu chu hei mo ang hianin ania purun sen le purun var kha amasa pering ti hianin tel ka chuang muya ta khanin ka thla ka ti hianin kan kang voi kan kang samo klemin alo voi de arong alo sen ve de utia khanin ai eng le eng sen chi te me ngo thak lo re chili ni lo khan ya mo chang ka thla ka chuan tomato chuan happy te thla chuan kan chok koi do tomato chu ni ahin ma tho thian ni kin ahin do to chuan chan thi ha ka thla ka mo chan thi hian lo te kan chok ka chi tlin te ka thla bel ba ka chuan ajino tlin te tak tak ka thla bel ba ka mo chuan Theihai hi nem de hek turin ka du chuan kan chi ni ka chuan alo e thei le ta de me lo ti khian mo hianin bo ma ka ta du hun nei ta